Pasaltha Lianruma Bungkuana, Ziaktu Sangtea Renthlei. Amah lah chu a chauhin a rum dat dat reng mai bawk si a. Chuti teh thutah rawl thar thaza lai nat lawk leh han nguai lawk deuh pawh awm miah lova a han chau thut mai chu mak an ti tlangin a ngaihna an hre lo hle a ni. Khawchhunga mi zawn chunga khan kawnpa leh tlangval ho rawn inzui lut ta lak lak mai chu Khankawn mipuite chuan mak an tiin thil chinchang hriat chian tumin Khaibawnga te in lam pan chuan an lo tlan khawm ve zung zung a. Bawlpu pawh rang taka lo thleng zui ve in Khaibawnga chu an han enfiah zung zung a. Bawlpu Zawlhnawka chuan Dai bawl a thawi a ngai a nih hi. Arva han la thuai ula thawi vat a ngai a nih hi han tiin Khaibawnga thawina tur ar chu an rawn la thuai a. Thiam hla chhama khun khan zeta a han thawi hnuah pawh Khaibawnga taksa ah chuan hmasawnna a nei thei tlat lo. Tunah tak phei chuan a dinhmun chuan tlak hniam lam panin rum pawh a rum peih tawh meuh lo va, khumah chuan a tal a tal ringawt tawh a. A luak pawh thisen satliah mai ni lovin thisen khar duk pui pui mai hi a luak apiangin a rawn phu chhuak nguai zel tawh a. Bawlpu zawl hnawka chuan, E khai, dai bawl mai zawng a tawk zo lo a nih hi. Bawl khatin kan thawi leh dawn nia. Tuihuai leh ramhuai ten arva mai zawng an lungawi pui lo a nih hi. Vawkte zak rangin kan thawi a ngai e. Han ti lehin. An fapa dinhmun chu nu leh pa tan chuan thlaphan pui tham hi a ni ve reng bawk a. Khaibawnga nu leh pa te chuan an fapa damna tur chuan eng pawh tih an huam a ni tih hriat takin inhnuai lama an vawkte zak rang chu tlangval ho man tirin bawlpu chuan dawi hmun lamah a kalpui leh ta a. Dawi hmun atanga bawlpu a lo kir leh lai chuan ni pawh a tla fel der tawh a. A zawlte leh tuihuai leh ramhuai te chu an indawr fu meuh lo emaw ni dawn ni. Bawlpu chu a meng tut ul mai hian a hriat a, inchhung a lo luh rual chuan Bawnga hian tunah in lo mual mawng kawr te a tuihuaiin a enkawl bik tui a lo in a, tuihuai thinrimin a thla a man a, a chhuah duh tlat lo a ni. Mi huaisen tu in emaw Bawnga thla hi zuk hruai haw a ngai ang. A nih loh chuan Bawnga hi khawvar hma in a thi hman ang. Khu tui huai khu a kawlsen in a luhlul viau mai a. Ka zawl te nen pawh an indawr thei tlat lo a ni, a rawn ti ta mai a. Amah bawk chuan sawi zawm leh in, A huho a kal chi a ni lo va, mahni ngei a zuk hlen chhuah chi a ni dawn a, hlau leh khur mai chi tan phei chuan a ti a tih chi miah lo a ni. Hlauhna rilru chhe te rilru a a awm pawhin khu huai khuan a luhchilh nghal dawn a, bawnga awm ang chiah hian in awm ve nghal dawn a ni, a han ti zui leh a. Khankawn valte chuan Khaibawng a thla zuk lam chu hreh hauh lo mah se, mahni maia chutiang thila han inrawlh chu an chak vak lo hlawm niin a lang. Hlau chung chung pawha intih pau khauha zuk hlen chhuah theih mai chu ni se, a tu a te pawh an pen chhuak ngam mai ang. Mahse hlau miah lova hmachhawn ngai a nihna chuan An tha a ti thum deuh a nih hlawm hmel e. Lianruma leh Zahranga chu an rawn ding rual thawt a. Zahranga chuan, Keimah ka kal ang e, rawn ti nghalin. Lianruma erawh zawngin, Zahranga sawi ang hi ka sawi ve e ti ni awm takin ngawi rengin Zahranga lam chu a hawi zawk a. Engmah phei chu a sawi zui ve lem lo. Bawlpu chuan, Mahni a kal ngei ngai chi a ni e, tia lo chhangin Zahranga chuan, Eng emaw han tih ngai bik leh tul dangte a awm em? A han tih chuan Bawlpu chuan, Tul dang hranpa awm lo ve, mahse tha zaiin Khaibawnga thlarau chhuah turin in han dil zet ang a, chutah a chhuah phal lo a nih chuan in hrosa in in vau zui dawn nia. In huhang leh in chet zia in tui huai chu a vau zam thei a nih chuan Khaibawnga thlarau chu a rawn chhuah mai ang. A han tih zawh chuan Zakunga chuan kal mai a han tum a. Mahse Lianruma chu dai lam hawiin a lo kal daih tawh zawk hi a lo ni a. Kal chungin bawlpu thusawi engkim erawh a hre pha thung. Rawn leh hawi tawh miah lova Lianruma a kal zui tak zel avang chuan Zakunga tan pawh han kal luih ṭal chi ni tawh hek lo le. Ṭhut hmun a rem zui ve leh ta zawk a. Lianruma chuan ngawi ngul chunga lo lam pan zelin Pu Chalkhianga te lo a chuan kai lai chuan ni pawh a tla fel tawh a. Pu Chalkhianga te lo mawng mual zawh thla a, kawrte a zuk pawh leh lai chuan khua pawh a thim zui chu a ni tawh mai a. Muangmara meichher te han la kaiin Khaibawnga hnu hma nia a rin Lui hnar lam pan hnu hma awm chu zawhin lui kawi khat a dai chho hman tihah chuan a hma lam lui kawi liam hmuh theih loh chin chiah ah khai bawnga rawl ngei mai mang ang taka ṭe rawng rawng thawm chu a hre zui ta a. Hetiang lama tawn hriat la nei lem lo a nih avangin in lama chet pawh che thei lo ah khum a mu reng tih a hriat chian em em khai bawnga rawl ngei mai Ram palai lenga thla phang taka a lo au khawk rawih rawih chuan a tiril a fan ve raih tho mai. Mahse bawlpu thusawi kha hre nawn lehin an khawmi leh sa thla phang au rawih rawih thawm a hriat chuan a thinrimna cho chhuakin a meichher mei patin a khuh tam deuh tawh avanga mit suai suai tawh chu kawrte lungah Han nawr thla sawkin Khaibawnga rawl lo chhuahna lam pan chuan a chho zui ta mial mial a. Chhunah Khaibawnga'n tuia inna thing lianpui zungthlar hnuaiah rem leh puk kak maia tui lo tling fim kak mai chu han thlengin Khaibawnga rawl pawh chu chulai thing lianpui mai ler lam bukah ngei chuan a ni tih pawh chiang takin a hre thei a. Lianruma chuan thum zawi sut mai le, a thiam tawk a awki dam hian Khaibawnga ka rawn hruai dawn e, a han ti ve bawk na, chulai tui va mit huai chuan tawngkam thlum leh a aia ngen ngawl deuh a lo beisei nge ni teh reng ni. Khaibawnga thlarau chhuah chu sawi loh, thingbuk ler lam meichherin mumala a en phak loh chin chu a che lawih lawih a. Khai bawnga na tuar mang ang rawl dik tak mai chu a aia nasa zawk hian rawn chhuakin kawrte dung chu a zawh kal rawih rawih mai leh nghal a. A awri atang chuan chutiang renga na a tuar chhunzawm a nih chuan a daih rei hauh lovang tih pawh a chiangin a awri pawh chu a zawi tial tial hian a hriat a. Lianruma thinin a tuar ta lo. Tawngkam khat mah chhak chhuak tawh lovin a chempui a phawrh a. Tui va mit tling fim kang maiah chuan a ke dai lutin rum nghat chungin a dai per chuai a. Paleili tha deuh zawng ni se, enge ni vei, tawngkam tha leh zawl dawh taka ka dil chung cheu pawhin a khawlhkham zawnga chet in thawh zui tlat vei chu ni, ka pal phul vek dawn che u a ti ngei ang. Mahse chutianga tawngkam han thlah duah chi a nih loh avangin a rum nghut nghut a. Tuitling fim kuk maiah chuan zei lo leh khuang rual lo zet hian a han lam zui ta mai a. A lam pah chuan a chempui chu a vai kual thuak thuak a. Tuiva mit huai lah chuan Khaibawnga thla chu a ui ve ngang nge ni? A la chhuah mai phal bik aw zawng lo. Khaibawnga thla chu a au zui rawih rawih a. Thi tur chal chang thawri hrawi hrawi ang mai hian thingbuk ler lamah chuan a thawri hrawi hrawi a. Chutia Khaibawnga thla an la ui bet tlat reng mai si chuan Lianruma thin a ti rim zual sawt a. Tui atang chuan lo chhuakin, In duh tak tak a ni maw? han ti thum dutin chulaia tui tling sah tur chuan lungpui lianpui pui mai chu A phawk zui nghal buan buan a, chutah zet zawng, tui va mit huai pawh chuan Khaibawnga thla pawh chu a ui bet ngam ta lo a niang. Thingkung chhak lamah chuan eng emaw rawn tla thum dawtin a thaw ri zui hrawi hrawi a, a rum zui hawk mai bawk a. Aw ri lo chhuakah chuan Khaibawnga ngei a ni tih hriain Lianruma chuan, Bawnga, lo kal rawh le, ka rualin a han ti bung leh hmuk a. Kawrte kam mau hnah ro tla chu a rawn ri phei sat sat a. Eng emaw ti che tu an awm a ni tih hriat tak hian a rawn che phei dat dat a. Thli lum lo thaw hak ang mai hian Lianruma taksa chu a rawn lum phei puat a. Engmah hmu thei lo mah se a bulah chuan thil eng emaw chu a awm ngei a ni tih Lianruma chuan a hre thei thung. Khaibawnga mang ang rawl leh na tuar thawm pawh chu reh zui nghal hmiahin Lianruma chuan thil awm dan chu a man thiam zui ve nghal mai bawk a. Khaibawnga thla chuan a rawn bel tawh a ni tih hriain thingkung ler lam chu a han hawi a. Khankawn mi leh sa te chunga harsatna insiam leh a nih chuan ka lo kal leh ang, in chak lo khawp ang, a han ti thum bung vut a. Bawnga, kal ang le, nang in hma han hruai rawh, han ti zuiin kawrte dunga mau hnah ro tla khawm chu a che thla sat sat a. Chu chu zui ve nghalin in lam hawi chuan an kal zui ta a. In lamah thung erawh chuan khatia lian ruman tui a han dai lai vel te khan Khaibawnga chu a meng var ru a. A hrawkah rektu eng emaw awm ang mai hian a hmaiah thisen zam a bawl chhuak ṭawk ṭawk a. A hmai chu duk tlawk tlawkin a thi ngei dawn a nih hi lo ti hman tawk te pawh an awm hial a. Mahse, chutianga na tuara a vial a vial lai chu a zawi hnawk a, tui taka muhil ang hian a mu zui ta hle hle a. Bawlpu zawl hnawka chu a han nui sak a, thil awm dan awm ang chu engkim hre vek mahse, tawng tui tamna hun a nih loh avang chuan engmah a sawi duh lem lo va. Mahse, chik zawka bawlpu lo entute chuan a hahdam zui ta huai huai a ni tih Vaibel lakaia a pak khuk zui luai luai dan atang chuan an hrethiam ngei ang. A lo thleng e, tia pawn lama tawng thawm a han hriat takah chuan bawlpu zawl hnawka chu pawnah lo chhuak vatin, Kha mipui khan kawng lo kian teh u, Khaibawnga te thian dun an lo haw e, han tiin Khaibawnga khawsa zia leh a awm danah han ṭinsan ngawt chi ni hek lo. Zanriah ei hun fe tawh ni mah se, Khaibawnga zawn hawtu Khankawn tlangval te leh pa ho tam zawk chu mahni in lam pawh la thleng lovin Khaibawnga te kawt laiah an la ṭhu nghuk mai kha a ni a. Lianruma lo kalna tur kawng chu han zu awlin, Lianruma chu ngawi reng a rawn kal zelin, Khaibawnga te luhka a rawn dai kai mek lai chuan Khaibawnga mu lai chu eng emawni sut chet lawih ang mai hian a nghing lawih a. Fia fel fai zet hian Khaibawnga chu a rawn meng nghal hlawl a. Rawn thu chhuak zui nghalin, an inkhat hmur maiah Khankawn mipui lo thu te chu mak tih hmel zet hian a han en kual a. Bawlpu Zawlhnawka chuan, E khai, Bawnga, i lo tho chhuak peih ta ni maw? tia lo be thuaiin, Khai Bawnga chuan, Khawiah nge U Lianruma kha? rawn ti let ve thungin, Bawlpu Zawlhnawka chuan, Hei, hetah hian a ding e, enge ni? Tia han zawh chuan Khaibawnga chuan, Khatia min lam tura a lo kal lai te kha ka lo hmu reng a, khua atanga a lo chhuah lai te, kan lo a lo thlen a, kan awmna hmun a rawn pan lai pawh chiang takin ka hmu vek a. A tirah kha chuan ramhuai ho pawh khan an zuamin an thusawi chiang taka ka hriat chu, Khu pawh khu lo man ang aw, an ti a. Luikawi atanga a meichher eng a rawn lan lai khan an zinga pahnih khan an zuk pan nghal mai nghe nghe a. Mahse engti zia nge ni? U Lianruma kha an hlau ni berin ka hria, an hnaihchilh ngam tlat lo va. Min mantu an lalpa berin hnaihchilh a sawisa tura a vin tuar tuar pawh khan mei eng kha an hlau nge? U Lianruma kha an hlau zawk, an hnaihchilh ngam der lo. U Lianruma'n tawngkam tha taka a han biak pawh khan anni pahnih kha chuan min chhuah mai kha an duh tawh a. Mahse min mantu an hotupa ber khan a phal tlat lo va. Khatia tuivamit tuitling daiah U Lianruma'n tuivamit tuitling daiah chempui nena han lam dar dar mai an han hmuh khan min tihhlum ngei tumin min rek zui vak a. Mahse U Lian Ruman tuisa kang tuma lunga han phawk an han hmuh leh tak zelah khan an ngam loh leh an mahni ṭih miah lo tu an tawng a ni tih an inhre ta niang. Thingkak aṭang khan min nam thla a, kan rawn haw kawngah pawh rawn khawih ngam tak tak si lovin U Lian Ruma kha hnai tak takah an rawn kal pel thuak thuakin hnung lam leh hma lamah khan min kal hual reng a. U Lianruma khan hlauhna chhe te mah a neih miau lo avangin a kut atangin min chhuhsak ngam lo a. Khawdai lungdawh thleng sawn min rawn zui a, U Lianruma kha tih thaih a, Hlauhna thinlung neih tir an tum a, an hlawhtling a nih chuan kan pahniha min man leh a, a hmun ngaia min hruai let leh kha an tum a ni a. Mahse, an beidawng ta a ni ang. Lungdawh kan chuan kai lai khan min kirsan ta hlawm a. Ka ril a va ṭam kher em? Han ti chhunzawmin Bawlpu chuan, E, Khankawn mipuite u, hei Bawnga pawh a ṭha tawh e, ngaihtuahawm a ni zui lo vang. Zanri ei lo te pawh kan la ni hlawm furin a rinawm si a. Ṭin san ang u khai, a tih takah chuan Khankawn mipui te pawh mahni in lamah an ṭin darh ta hlawm a. Lianruma huaisen zia mawlh mai chu mahni ina an thlen hnuah pawh sawi zui zelin, tunah chuan a kum bih lamah la nau viau mah se, Rawlthar satliah ang maia en chi a ni ta hauh lo tih pawh an chiangin kum naupangte inkhankawn mipuite thinlungah pasal tha hming a pu nghet zui ta der mai a ni. Bawlpu Zawlhnawka sawi ang takin Khaibawnga chu harsatna engmah a nei zui ta lo a, a dam zui viah mai a. Khaibawnga nu leh pa te chu an lawmin a tuk zingah chuan arpui tui lai talin Lianruma chu chaw eiah an sawm hial a. Lianruma chuan eipui loh tum zet mahse a pa in, Taia, mi in lawmthu an sawi a nih chuan tha taka dawnsawn tur a ni ngai e. Tukṭhuan chu han eipui ngei rawh khai. I kal loh ngawt zawngin an lo hrilhhai lutuk dawn asin, a tih avangin Lianruma chu phur mang lo zet hian Khaibawnga te inah tukṭhuan ei tur chuan a chhuak ve ta nge nge a. Tukṭhuan ei laia Khaibawnga nu leh pa ten lawmthu an han sawi mawlh mawlh mai te chu a dawnsawn dan pawh a thiam meuh lo a ni ber e. Awm ti nuam lo lek lek khawpa lawmthu an hrilh avang chu emaw ni Lianruma chu a kun ngut a. A zahzelah chaw chu a bar mial mial a, ni danga an ina a ei thin aia tam fe zawk a ei phah ta zawk a. A duh aia puar mahin tuk chuan a ei phah ta ringawt mai a ni. Chhak tiang tur ni lo chhuak thin leh thlang tiang len kawl a her liam thin hian hringfate nuna hun thar her chhuah puiin hlimni leh lawmni, Lungngaihni leh ṭahni a her chhuahpui fo ṭhin a. A tuk nghak hlelah hmachhawp leh hmabak ngah inti em em, ni thar hmuh chaka hmanhlel te hian kan nghahhlelh ni thar lo thleng zel hian hringchan vang lai ni leh ṭhat lai ni te her liampuiin chelh theih hauh si lovin lungloh tui dawnah hnutiang chhawna her liam ni a lo chhuahpui mai ṭhin zawng a lo ni e. Khawlum uap churh leh nipui thereng te chu furpui ruahin rawn hnawt boin thlawh laia chep chep hram leh zuzi hram kal ziat ziat thin te chu lo sul therengin rawn thlakin lo halna meivap leh leilung khawro vul mai te chuan ruah tui dawngin mau hnu leh buh lo to tir te chu ruah tui paiin a rawn ken tel thlifim hmahruai chuan a chhem awn dial dial hlawm a. Hnu hram an thlawh zawh ni tur a nih tawh avangin Lianruma te nufa thum pawh hmanhmawh vut vut lem lovin an hma tar hlen tum chuan an tawlh kual zel a. Lianruma pa Kawlruma erawh a rilru in chawin chak teh mah se, vanglai hunah engmah thama a ngaih loh tur thil te pawh kha kum lo tam zelah chuan tawrh tham fe mai hi a lo tling zel tawh mai a. A ban veilam Nghalzawn pasaltha Pawngliana'n a kahna avang khan a la chet hlei thei meuh lo va. Lo lama han chuang kaia hmun awi leh fur lei nem tan karah hlo han thlo tur phei chuan a tan tih ngaihna a la awm miau lo avangin lungthlu lo zetin innghaktu ah a tang lo thei lo va ni. An lo lam pana hmanhmawh zetah mipa naupang Rawl thar dawn uai tawh rawn tlan mek te a hmuh chuan Lianruma hlo thlo lai chu dingin mipa naupang te chuan an rawn pan zel bawk si avang chuan eng emaw tak thil thleng a awm a ni tih hria in lo thlo zui tawh lo chuan mipa naupang te lo thlen hun chu a nghak zui ta a. Chutia Lianruma ber a din tak veng vengah chuan a nu leh a nau pawhin Lianruma hawina lam chu an hawi ve thuai a. Mipa naupang lo tlan mek te chu hmu ve nghal thuaiin. Hmeichhia tih takah Lianruma nu Chhingpuii chuan, Awi, thil eng emaw thleng a awm a ni ngat mai. Zualko an nih ngei dawn saw. Ngaihṭha lo zet hian a han ti a. Parliani pawhin lo chhawn vatin, Kan Lalpa dinhmun a ṭha lo deuh a nih ka va ring em? a lo tih chhunzawm ve nghal zat a. Natna hran em em nei lo mah se, a kumin a delh rit ve ta em mai a, a chau rau sawt viau a ni tih chu Khankawn mipui hian an hre vek a. Hringmi danin an Lalpa chuan a la her liam san ve nge nge dawn a ni tih pawh thlir thiam vekin a thih hma atang hauh pawhin rilru in an lo sun lawk hi a ni ber a. Mipa naupangte chu rawn tlan thlengin rin lawk ang ngeiin U Lianrum, Lalpa Lalhleia kha a chau zual deuh a, upa hoin lo lama chuang kai zawng zawng ko haw vek turin min rawn tir a ni, an rawn ti ta mai reng a. Chhingpuii chuan, Awi, Lalpa chu maw, ka va han ui tak em? Khankawn banpui a tliak ta a nih chu le, a han ti chuai raih a. Lianruma thung erawh chuan, In va tlangval em, tikhan lo chawl hahdam ula, he mi chinah hian ka lo chhawk ang che u, tiin zau danga midang ko tur chuan a tlan liam zui ve ta nghal a. Hetiang a lo lam emaw, khawi hmunah pawh ni se zualko rawn kal an awm a, hmun danga an thu rawn ken thlen chhawn ngai a nih hi chuan tlangval zuan zang ten an lo chhawk vat thin a. Thui tak zualko a lo tlan tawh, hmanhmawh bak leng a lo kal chhawktu an han awm hi zualko a in lam atanga lo kal te tan pawh a hahdam thlak huai thin reng a ni. Khankawn mipui zau tina mite chuan thu inhlan chhawng zelin hmanhmawh takin khaw lam an rawn pan sung sung a. Upate meuhin zualko an rawn tir a nih chuan Khankawn lal ropui, a khaw mipuite hmangaih em em tu leh Khankawn mipuite thlamuanpui thin Lalngil nei leh zaidam chu nungdama hmuh tur a awm tawh dawn lo tih an hre chiang bawk a. Nu thenkhat lungno deuh te phei chuan an mittui an hru fap fap hlawm a. Bawiliana te chhungkua, a pa atanga Lalhleia Bawia awm tawh te chhungkua phei chu rawl chhuah meuhin an tap rawi rawi a. Bawia awm reng reng chuan an pute laka zalen an chakin tlanbo hial te pawh an awm thin a ni ngai a. Lalhleia bawite chhungkua lungchhe vankai a tap hawm hawm mai chuan Lalhleia chu Lalngil nei a nih zia leh a bawite thleng pawha an ui rawn a nih zia a ti chiang viau awm e. Zualko te thu rawn thlenin a nawr a na bawk a. Behliang mun hun vel awmah chuan Khankawn mipui lo lama chuang kai te chu tumah khawmuang pawh awm loin khawchhung lam panin an haw fai ta duak a. Inthleng hmasa apiang te chu insingsa fel zung zungin Lal in lamah an chuang kai nghal zel a. Khankawn mipui zawng zawng Lal ina han fuan khawm tur meuh chuan Lal in chuan dawl zo bik hek suh. Lal mual zawl leh thut hmun rem theihna hmun apiangah chuan Khankawn mipuite chu an thu nghek nguk hlawm a. Khankawn khawkungpui leh ziding ber chu a tliak ta si a, Khankawn mipuite hmelah hlim hmel hmuh tur reng reng a awm lo. Tlai lama inphum fel hman zawng a ni teh meuh na, chuti maia an lalpa an ngainat leh an thlakhlelh han thlah liam nghal ngawt chu Khankawn mipuite chuan an phal lo a ni ber e. A tuka thlan mual lama inphum fel tura ruahmanna siamin, chumi zan chuan lal in lamah kum upa lam tawh leh tar te te thlengin, Kan lalpa hun hnuhnungah hian ka bang thei bik lo ve tih rilru puin an tlaivar thak hlawm a. A tuk chhun lama niin Vanlaizawl a thlen mek lai chuan Khankawn khaw mipuite chuan an lalpa chu thlah liamin, Thlan khur thuk tha reih rawih leh Lalthlan a ni tih hai rual lova uluk leh felfai taka lungrem hnan thlapah chuan Khankawn Lal ropui Hmawrker atanga Khankawn tlang an kai thlengah a khaw mipuite kil kawi thintu chu an thlah liam ta. Thlanmual lam atanga mipui lo haw lam te chuan Lalmual rawn pan khawm leh zung zungin Khankawn mipui zawng zawng ten Lalmual an chuang kai kim leh ta tihah chuan Upa Chhunhriava chu muang ban char a ding chhuakin. A kutin mipuite chu a han zap ngawi te te a. Awki rilruih hian vawiinah hian Khankawn khawkungpui miril chu kan thlah liam ta tiin a han ngawi zui vang vang a. A vanglai leh a that lai zawng zawngah pasaltha chhun hria va. Tia khawtlang mipuiten an thlamuanpui thin. Tuna an thlah liam tak, an Lalpa Lalhleia ngeiin upa a ruat zui tak kha a ni a. Lalpa Lalhleia thihna chuan a uai rit ve hle a ni tih a mitmeng leh a hmelah chuan a hriat reng mai a. Tawng chhuak leh se chuan a aw a lawi chhe zo dawn a ni tih hriain a han ngawi zui vang vang a. A aw han thian leh te te in, Kan Lalpa thu hnuhnung angin tun atang hian Lal fapa Saingenga hi Khankawn Lalpa a ni tawh e, han ti zui leh in. Khankawn mipuite pawhin an lal thar tur lawmna atan kut bengin thawm an lo chhuah dur dur a. Lal fapa Saingenga, kum lamah pawh la upa lem lo, Lianruma te aia kum hnih khat vela upa deuh chauh chu rawn ding chhuakin, Khankawn mipuite u, in mi hriat angin kum lamah pawh naupang leh tawn leh hriat pawh la ngah lo ka nih zia in hria a. Ka pa upa te, Khankawn upa min zawng zawng te pawh ka rorelna tlangah tumah ṭil ṭiak awm lovin min uap a, min kaihruai turin ka duh cheu a. Tin, Pasalṭha Kawlruma leh Pasalṭha Chula te pawh tun aṭangin Lal upa zinga chhiar tel an ni tawh bawk ang. Ka pa hming chal leh he a lalna tlang Khankawn khaw hming chal hian hei hi ka tiam che u. Khankawn khua leh a mipuite tana ṭha ber turin ro ka rel anga Khankawn khua mimir Mualkil aṭanga daikil kara mi chhe bera kan ngaih thlengin an chungah hleih nei hauh lovin ro ka rel ang. Khankawn khuaah hian dikna a lal ber anga mi dik lo leh kawhmawh bawl ching an awm a nih chuan mi ṭha fa emaw mi ṭha chhungkua an nihna in a chhan thei lo vang. Tin, mi chhia leh hnuaihnungte nek chepin an awm chuang hek lo vang. Khankawn khaw ropuina chawi sanga Khankawn khaw tana bei zel turin ka sawm bawk cheu a ni. Han ti zui charh charhin a kum naupan ngaihtuahin a thu chhak chhuah a puitlingin a pa mizia a phawk chho dawn hle ni pawhin a lang e. An lal tharin thu a sawi zawh hnu chuan Khankawn mipuite pawh an ṭin darh zui ta hlawm a. Khankawn khua chuan lal thar rorelna hnuaiah ke pen tanin an vanglai zawng zawng Khankawn mipuite tana hmang ralah Khankawn khaw chhanhimna atana tha vawi tam lo seng tawhtu Kawlruma leh Chula pawhin lal rorelna tlang chu an tawmpui zui ve ta bawk a. Hunkhir leh lungchhiat thlak tawkin an lalpain famro lungmual kaisan ta mah se, a la dama te chuan hma lam an pan a ngai a, nun hlui ngai leh sul hnu chhuia khawtlai reng theih ni hek lo le. Khankawn khua pawhin hma lam pana ke penin an lal thar Saingenga rorelna hnuaiah hma lam pana Khankawn khaw vanglai tia Thang leh thar zelin an la rawn sawi fo tur hun chuangkai turin ke an chhep zui ve ta zawk a ni. Nula lama zei hawi lo leh mi sa lo tih takah lawmnu tia sawi ve tur pawh nei lovin rung mal mal tlat ang ngawk ngawkin Lianruma chuan nitin feh kawng a zawh nitin a. Rochhingi pawhin a thinlung luahtu ber Lianruma nena an inlawm theih si loh chuan lawm dang neih tum bik hek suh. Hrangkunga te lah zau hran daih an nih avangin Lianruma nen pawh an inthurual thei meuh si lo va. Fe kawngah pawh Lianruma chu a mal kal ngawk ngawk zel mai. Ni kawla a liam dawn suar suar tawh lai chuan a nu leh a farnu chuan thlam atanga haw sanin Lianruma erawh thlam hnuaiah vuak delh a siam pakhat chu a thing hman a fuh chiah loh deuh avangin thlak turin a la khawtlai zui a. Thil har lutuk a ni lem lo bawk a, ni kawla a liam fel tihah chuan a vuak delh siam pawh chu siam zo zui ve in, Muangmarin in lam panin a haw zui ve ta a. Helaia vuak delh an tih hi mangkhawng, Thlam hnuaia an chhuan thin hi a nih ngei kan ring a, kan sawi ve zawk a ni e. Rochhingi te lo peng a chhuah chho mek lai chuan Rochhingi feh haw pawh pengah chuan lo chuang chhuak ve chiah in ni a tlak tawh avanga khaw dul deuh ruih leh feh haw thawm pawh a reh ruih tawh avangin a thlang lama thawm lo awm avang chuan rang zetin Rochhingi chu a leh hawi thuai a. Amah chauha Lianruma rawn kal a hmuh chuan a han nui sei a, Lianruma erawh a bing leh chuk chuk tawh thung. Keipui hmachhawn tur ni se, tu hrik tiat lek pawhin a hlauhawm loh tehlul nen. Ngalzawn khua an kai ṭuma khati taka inṭhut hnaih si leh Rochhingi mizia leh chezia engkimah A rilru suk thlek awm pawh tinzawn thiam loh chi rual a nih tawh loh chung pawh khan he nu tawnah zet hi chuan a boruak hip hi a pangai thei meuh lo a ni. Hei vang tak hian Rochhingi te in lamah pawh a chuangkai ngai miah lo kha a ni a, tu dang inah a chuangkai zeng phei chu a ni chuang lo. Zawlbuk a thut toh lurh bak hi zan lamah chuan thil dang tul a a chhuak a nih loh chuan Zawlbuk hi a chhuahsan ngai meuh lo va ni. Rochhingi chuan, U Lianruma chu kan intawng fuh hlauh a ka va lawm em? Khua tlai lam tawh si a, keimah chauhin ka haw dawn emaw tiin ka lo lungmuang lo viau asin, nui sei chung hian a han ti a. Lianruma sawi tur hre si lo hamhaih bawk si chu a hawi vual vual a. Khawiah nge midang? a han ti bul ve vei hmuk a. Rochhingi chuan, Ka u Ralzawna nena lo haw kan ni a, mahse khulai tukbukah khuan ngal rual luna hnu thar zet mai a lo awm a. Lo lam thlai an nawr chhiat a hlau deuh si a, lo han haw mai rawh, kan ngaichang hlek ange a ti a, mahniin ka lo haw tlai khaw hnu leh a lawm mawle. Ti a lo chhangin Lianruma chuan a lu a bu nghut a, Rochhingi chuan hma hruaiin in lam pan chuan an inzui haw ve ta a. Engmah sawi lova thui ang reng fe mai an kal hnu chuan Rochhingi chuan, U Lianrum, thlifim dawng lawk ang aw? Ti a mual dung theng thaw laiah chuan han dingin thlifim thaw heuh heuh chuan a sam chhawl leng te chu a chhem leng siau siau a. Lianruma pawh chu ngawi reng a ding zui ve in Rochhingi bawk chuan, U Lianrum, hmeichhe tana sawi mawi lo leh zahthlak ni mah se sawi lo thei niin ka inhre lo va. Ngalzawn pasal tha kut atanga min rawn chhan chhuah hnu khan i lakah lawmthu sawina hun tak ngial pawh ka nei ta si lo va. Ka lawm lutuk a nia aw. Ka lawmnaah mai hian ka rilru hi a tawp thei lo va. Ming chhiat phahna tur leh nula sihhnip ang hiala tlang than theihna tur pawh ni dawn se a pawi ka ti lo ve. Ka rilru ah hian i cham reng a, ka theihnghilh ngai lo che asin. A han ti sep sep a, a hmai sen tan tan leh hnuai lam bih ah kun ran mai chuan a thusawi avang chuan a zak hle a ni tih pawh a ti chiang khawp mai. Lianruma lah chu lungtum ang maiin a ding ngawi ngul reng mai si. Rochhingi bawk chuan, Ni e, i lungdum zawng ka ni lo a nih pawhin za leh tlawm ka sawi thei ngang lo va, i lakah ka inbun ruak a ni e. Kal tawh ang aw, tiin kal mai a han tum a, mahse Lianruma chuan a kut a han phar chhuak ve chut rawh a. Rochhingi banah chuan manin engmah sawi lo chuan a awm hlaipui ngheng chuan Rochhingi chu a pawt hnai a, a kuah ve ta hlu hlu rawh a. Rochhingi pawh a tang phal bik lo. Thlifim thaw heuh heuh leh tlaini kawl a liam tawh hnuin kawl kung a la chhun no sen ruih karah vacha kawl kil lam panah thlawk nal nal te chuan chulai hmunah khuanu ruat lawk ang diama hmangaihna par kuhmum vul tir a awm mek chu hriatthiampui tak ang mawle. Eng emaw chen ngawi renga an inkuah veng veng hnu chuan an hnung lam atanga Rochhingi u ral zawna kal thawm an han hriat takah chuan rang taka inthlahin hma lam panin ngawi rengin an kal zui ve leh ta a. Reiloteah ral zawna chuan rawn um phahin Rochhingi chuan chinchang a lo zawt zui thuai a. Ral zawna chuan lo lamah chuan an rawn chhuak ngei a. Mahse thawm ka lo neih avangin an tlan chhe vek a. Ka eu tlan thui deuh bawk a. Hnu hma te a hlui a, an tlang nel leh deuh hma chuan kan lo lam chu an rawn chuang kai zui leh pawhin ka ring lo ve. Tia lo chhangin in lam pan chuan an inzui haw tlang ta a. A pa lalna rochuna Lal Saingenga lal a nih atanga thla vawi thum a det leh meuh chuan favang ni lo her chhuakin khawchhak kawl atanga ni lo chhuak pawh a sen no raih mai hian a hriat a. Vangpui lunglen hun lo her chhuak meuh chuan thlawh hma lama chuan kai pawh a ti nuamin furpui ruah sur churh churh leh thosi leh vaihmi te te pawh kiang tanin buh no nghial mai te pawh chu favang thli thaw chuan chhem awn nghial nghialin niin Vanlaizawl a chuangkai tan mek tihah chuan Khankawn lal inah chuan khual lam sau tih hriat tak mi pathum hi an rawn chuangkai mek a. Lal ina chuan kai an dilna lal Saingengan a lo chhawn hnu chuan lal inchhung chu an rawn dai lut zui ve thuai a. Lal Saingenga chuan, E khai, khual lam sau in ni phawt mai ka ti, lo thu chawl teh u, enge in duh tak le? Tia dam thlap a lo chhawnin, Lal in lo chuang kai zinga upa ber ni awm a lang chuan inchhung chu a han en kual thuak thuak a. A mitin a zawn ber chu a hmu lo nge ni. Hei, kan lo chuan kaina hi Lalhleia khua khan kawn a ni meuh a maw? A han ti leh te te a. Lal Saingenga chuan, Aw ni e, Lalhleia khua khan kawn khua ngei a ni e. Mahse ka pa Lalhleia erawh kan hnung liam ta khan a her liam ve ta a nih kha. Tia lo chhang dam thlapin chu pa chuan, Aw a ni tak maw? Lal nunnem leh zaidam, mite hriatthiamna ngah leh bel tlak tia an sawi hnenah tanpuina dil tura khan kawn lo chuangkai kan nia sin le. Beidawn hmel pu lek lek hian a han ti a. Lal Saingenga chuan, Kei hi Khankawn Lal thar Saingenga ka ni e. Khankawn khaw lakah hian enge beisei in neih le han sawi ve ta hrim hrim che, tiin a pa hmuh in beisei a Khankawn lo chuangkai te chu a han chhawn ve leh a. Chu pa bawk chuan, Keini hi Sialchawm khawmi leh sa kan ni a, khawlian lem lo tak mai kan ni a. Chutihna ka lai chuan khawtlang inbuaina mak tak mai kan tawk a, kan khawtlangval mi sawm dawn maiin nun an chan der tawh mai. A titu lah chu rinthiam har khawpin hnuhma chhui tur engmah a awm ngai der si lo. A han tih lai chuan pasaltha chu la, upa chu la ni ta chuan, Mihring tih a ni lo, i tihna nge? Mihring tih ngei a nih inring? A lo ti zauh a. Sialchawm upa Vandula chuan, Chu tak chu kan buaina a ni. Kan tlangval ten hnu hma an han bih ngial pawhin engmah an hmu ngai lo. An hmuh chhun chu kan khawmi leh sa te ruang an lu sawp veka ruam pakhat a lo awm ringawt zel zawng chauh a ni. Hmun pakhat, Dawlh rai lui kan tih ruamah ruang te hi an zavaia chhar chhuah vek an ni a. An lu hmuh tlak lovin a sawp vek a. An lu vun pawh hneh taka pawh hi ang mai hian a inhik vek a. Mahse hnu hmachhui tur engmah a awm ngai lo. A han ti zui leh a. Lalsaingenga chuan, Ani chuan enge Khankawn khua in rawn chuan kai chhan ber chu ni ta le? Dam dap hian a han ti leh a. Upa Vandula chuan, Ni e, tlawm leh zah kan dawn thei tawh lo va. Mahni khaw buaina pawh ching fel thei lo nih ngawt chu tlawm thlak viau mah se, kan buaina ching fel tur hian Khankawn pasaltha Kawlruma leh Chula ten min pui thei mahna tiin Khankawn kan rawn chuangkai ngawt mai a nih hi, a han ti zui a. Lalpa Saingenga chuan Pasaltha Chula chu a mitmeng a han zai zirin Pasaltha Chula chuan, E khai, Chula leh Kawlruma zawng, hei i hmuh ang hian tha han thawh thei zia zang kan ni tawh lo ve. Kum lamin min buk rit ta deuh a, kha i sir lama thu kha Kawlruma chu a nih kha. Kei hi Chula chu ka ni e, han tiin Upa Vandula chuan Kawlruma leh Chula chu a melh tawn sek a. Khankawn pasaltha hmingthang, tlangdung tluana seifa te hriat hlawh khawpa pasaltha rorum te chu an lan dan atang ngawt pawhin an duh leh beisei ti hlawhtling tur chi an ni tawh lo tih a hre chiang khawp mai. A mitmeng pawh a hnual rawih mai hian a hriat a. Lalpa Saingenga chuan, Nia, kha upa chu la sawi ang khan kan pasaltha hming i rawn lam te dinhmun chu i rawn hmu a. An ni kherin beisei a nih chuan kan chhanna tur che u pawh a chiang reng mai. Mahse Khankawn khua a tanpuina beisei a lo chuangkai te reng reng hi beidawngin kan kaltir ngai lo ve. Pasal tha tuaitir Lianruma leh Zahranga bakah Valupa Doliana pawh telin in duh a nih chuan inrualin Sialchawm lamah chuan an rawn chuangkai thei ang, a han ti a. Sialchawm upa Vandula chuan, Khankawn pasal tha tlangthang pahnihte beisei a lo chuangkai kan ni a. An dinhmun lah hetiang hi a lo nih si chuan duhthlang thei dinhmunah kan ding si lo a. Kan ruala kan khua lo chuangkai thei an awm phawt chuan lungawi takin kan kir ange. A han ti zui ve bawk na a. Kawlruma leh Chula chunga Sialchawm khaw beiseina san zia leh an aiawhtu han hruai haw ngawt mai chu an lungdam zan lo a ni tih a hriat reng mai. Chhunzawm zel tur.